hay lẽ chung leng le nuôi leng in đầu voi nị na thôn thu tội ngay thang ô ziak tu hi keima purina pe ka pa ani e khatia chung leng le nuôi leng anin dawa annu anin rem le nu khan aram sa then khat chuan chung leng an hne lo kha an lan em maya an tuar dam thengang lova eng tinamo phuba lak tumin sihal ho chuan zadeng tlom turang main anin mukhom jing u maya nikhat an hanin mukhom le chuan an han soi ho naka reife nuwa sihal chuan hoi zak chung hian chungleng ho hriat lo hian kan thian te atam theyang ber min tumila kan min thei hlo chuan phuba la in ama kanin dona kan thian nun na chan te phuba kha kan la don nia anti chara an han soi chho le lai nu chuan tha an ti tlang boka ma ni thian te min tum ran chung chuan an trin dar ta a an thu honin a zir bok nen an phur tla ngei mai ramsa zonga fing kherek thiam beramai si halina du to ka a min nu an ni bok nen an thu rol pui ho chuan an thian te chu an min thei viu maya phul mun zau tak mai sava ho tan han ngai thak ruk arem ho lo na hmuna chuan anin mukhom fo tamaya huninga mo chen aliam nuwa chuan ramsa zong chu indo turin anin ral ring role ta thup mai le an hanin hot book tak mai chu an phur tlang bokania cheng kol te lai hian tun trum chu pit ngal tal ka del tliek tong mole tin an lum tal maya utrok po chuan an fu khom na thing chopin katlo thu khopang mole tin ain lek phek ve na samai boka heti lai hian sawa fing tak mai chim bok chu ain ngai to vunga chu ti takaram sa ho anin mukhom jing chu angai tha thei tlat lo zan khat a chawng chuan sa zu man hlo maya enge ni in hriata inin mu khom jing u mai an ti bul maya sa zu chuan hlau em mai hian ka hrebik lo ka te maya min hril ve du lo waniang ati khur lak maya chimbuk chuan a that chu heti hian ka ei cheanga nung chadang hnen atangin ka hrele thawang min han hril mai la itana thaturania anti muk maya sazu chuan a chhuwa du mai be sein an ro rel zong chu a hril fai ta le nga ma se a soi zo chuan chimbuk chuan ei ta mak mai ni chimbuk chuan sawa ho chu a ko khoma a thil soi ram sahovin an hriat phak rol lo tur khopa thing sang lera chuan fu khomin rawan rel ve ta mup maya a to pa chuan chimbuk chuan khai khomin engpo ni se kan zinga chuan chhol ring hi thing na kara chuan mu har bera chu wangin ram sahovin ro an rel le huna vaen thla sela an thua zirin chet kan la ve thung don nia tin an trin ta ni tam aliam le nu chuan anin mukhom le ta a chhol ring chuan avakal na lam chan chin chu soin ram sa ho chu an phur to khop mai kanin be huna chuan mol ponga sihal trangin ramsa engama za tin an veng dona sihalin chunglam hoya mei ati ko chung chuan an chana tha ti hriat na anianga an din hmuna that lova tlan chiat angai chuan mei ati khup don ani chu in sa seng an ngai huna po atuan fum deuh ho tlan pui dan tur thlengin an ruam han fel diam mai atia an ho tu pa chimbuk chuan nui deuh huk chung hian khoi mu kowa a hna chuan kanin beitran vele si hal chu zong la ameya izuk don nia tin an ro rel chuan trin le ta a nikhat chu chawak chu zong hian sakei sa ei bang hi awa muwa van nei in ti takin ei mol maya chu ti lai chuan sakei chuan ron muin hey nang zir zur kha enga nge ka ei tur da thatilo ru ka tina thina ur kher mai chawak la chuan i ei bang i kalsan nu ka lo ei du te chuan lom hle ta che an ti zau maya sakei thin ur thom chuan na hem takani chuta sakei vek chuan tuna chuan
chung leng le hnuai leng te hi hmel ma kan ni ta mi in chaw ani phot chuan nak tu ka in do kan tranang ati rum taul maya chuta anta na tran mun tha nia an riat anin beilai po si hal an mu thei theu na tur mual pong hnuai ruam rei nuam tak maya an lo nga tur thu chu an soi zuya chaw ak po chuan chuti takamin chaw ani te chuan kanin dawanga ni mai lom in tlom non le don ti na ni chu ti in a thian te hne na chanchin thlen tur chuan a thlok liam talua luapa atu ka chuan ram sa ho chu sakei soina ruam raya chuan an tlim hmur maya chungleng ho ron thlen laia an au thom chu an abok aniang van sang taka ni eng vu vu po chu chhum kara abiru zuk zuk mai ma se anin do chu a hmuchak viu ni turani akhat moi to ka ron bi zuk zukin chhum kara chuan ron dak le duk thina chuta chungleng le hnuai leng ho chu a hnanin bei ta tak maya an thom ana rem ngei mai an thoma chuan lei hi a nging dut maya thing le mau te chu akur suau mai ni khoimu ero chuan si hal chu a zong nga la sang taka thloka an en kol chuan savom le ram salian takin an ven chunga meiko la ading hi azumuta chuta achung zon thlenga thlok phein abir tawang wang mai le khatia fing thiam tak maya a him china meiko ngau maya om aram sachak takin an ven that box si him to ka in ngai le tlan chia ta tul hun po in sa seng thut thei tura in ngai si hal kha arin lo le tum lo lutuk lama tangin ameya khoi mu in aron zuk tamaya anna tilutuk chuan engdang re ngai to lovin oi tia akapa mei vazepin achak mang kheng hena tlan tamaya apol te hovin akapa mei vazep chunga si hal tlan chhia an mu chuan atua ma chu hril non an ngai lo an din hmuna thalo ti hria in athum hum khopin an tlan cheta dur maya chungleng ho chuan eu zui durin an nui na salutuk chu dul thuar le kong na ur khop le mitui tlaphung khopin an nui ta ngek mai ani atop ta i oyam ke chu ka oi lo top mai